Latin lovers bung song pakwana Tey T Max na ziak ngai thak chun zomila subscribe lawa min ngai thak sakten khongai takin subscribe button min long me sakle donia min ring lelem ni charle chana lo ti hloya ring lelove mase ka shat ve nga yalom khongai han soi zelte alo ti le a Steve chani champa chu mu ve to em eng angin nge ngai ti in zo na ngai pak zo ran zot le ta a min mu chu thin ur hle ni kanin hau pha ship le ngal o kanaw le aron nui chuak ta hok hoka a che du dan chu midang lawin rol angai thei hau lawani chu le rin dan ka nei thia mai hunin ala ron shil zel tu ra nga yang engbo ni sere rudam takin omtum phot mai te ati ta the na ha dam ta huai mel hi puwa Miss Flynn tu soi zia chu aman che alawa zo na zo atum zo mana ma se zo ta lo chuan tuk ver puan zar chu hlimin an na tho tur chu chun zom san ta zo ka huana lu laien Miss Flynn chuan ron awa Stephen a biak du thu ron shila a omlo ti chang mai turin zeizir hian akutalo zapa ma se Flynn chuan I omti shalom huanai kal thu kalo shil zo che a aron ti le chuan biak na chan tur ka nei hleinem lu lul zeta lo ti in alakal son du ta chang lawa a ron be mai ro angak reng che bilakal nim man lu tu ka nge ati ta ka chuan phur lo zet chuan huana tengina chuak ta a receiver chu lo pe fata hello Miss Flynn in huanai kal thu le min biak ki du lo thu min shila vot right yan Steve chuan ron ti ya asoi dikani chu alo ti bung mat Steve thori deuh hak chu she phare nga in nyal na bukin bul kan chan le donim ni summer love affairs ka chan tur chung changa po har sat na min siam sak zui ta ta Steve chuan dem ti ti hian ron ti ya Charlotte chu lo sa deuh phata receiver chu mer ngot ngota engma thiam lo ka nei lo Steve idu thlan na ni in pani nuna ka in rol buai hau lawang ka in rol hau lawang chuan kalom pui tak zet che thin ur okhur lak lak hian ati ta bor bora in pani nuna ship tak chuan Charlotte ingai dan a thlak lu tu khapai boro nakina karina na ron bedon che a Oxford a ron shwa yang che kalau kir le ma ta chuan ni lo omang chol kar top in rin ni ya chol mangin karon ho sok dona karon lamang che thunei changti sha ze thian ron ti ya a shil po ni la vin thu aron pe ni ma zo Steve Morgan mani thudu pa a phone da char nu chona ti hlaka ral khata le zel po athun ya da atumania ing ang mishing te ship nge mo ni le abyang te chu sa hat hian sha a thin rim na men lovina thinari ma a omda na pianga thune yatuma ani ero athunun pha hau selo ingma soilo chuan Miss Flynn chu alo puya in beng dai sham atuma choma chung chu terrace di fainan an manga a in bual zo me chuan khosak rel lo hun le to a tho ha ve ngai mi alovin du to ka tir tur cha lo chun omna me mai ma se ma ni nge yin tho ve du tlat si ya Steve po in na tho ka lo chet ve chu adu che alawa anin nyal pha to a cha lo te kuta da vek chu charle chon alo du lo na sa engma thoklawa om chu kho har thla ka ti in har sa ti ni ato pa chan Steve po in adu dan chu rem ti pui ve te sham chau khania Stephen alo shil lok tu ang nge chuan Karina chuan arong bol line ron phone tang ya naktuk laidar ni a kalo thengang dang thlap hian ron ti ya okay a chalom Miss Flynn min ron ompui ya alo ti vara a chat lau chu nangma choi ni ome mokatia kalo ngai tu man lu tuk che a awa chuan ngai tu tak tak zia po ti lang chang hle ya Steve chung chang engma soi pui lawa ron shwaye tum thu ero chu shil atuk laidar ni chonu hera chuan Karina chu ron thlinga amel chat ngai na la mel charinga asut sen hak chu anal danglamin ama a hleiting sia nal takani nui sang chung hian alo chona soi tu ranga le hleya Miss Flynn ne na anti tur until tur telephone lian tok tak mai ron ken sak nge ngia he nu hi jong angai nat omani
avoi khat mu na chang ringot po in mi chata kani ti lang reng Steve nen chuan mela na chuan an mel thatun chiang alom ma se an mi zia erosion hlau thung atuk zinga chuan Oxford an pan ngala Karina fa te chuan an nu lo ho chun lo lom thiam hle a mai kum nga mi le a u Daphne te an ut paber lora kum som pani mi chu hostela a om thu so in an chung ko chanchin chu shil bor bora no pang du om takan ni an mel chale mai charle chuan alo ti hloya chung no pang te chuan anun chhun hle a ani nu hani ti shat ring hian an thu hiam hiama an biang te la chu sentai ta hlara no pang ho bula om chuan ari ro ha na te po zia om chin Steve chuan a u chanchin a shil mangai haulawa in bali du chan solai sonia ti in a room tur nen chuan a ko mu ngal zung sung chung no pang pani te chuan an lo en du hle a anom puinu Amanda chuan a thom no khai te chu a room tura lo da fel sak zung sung thut khom na pin dan zau pui maya chuan chhuai lutin banga an chung ko thalak in tar te chu shil fia mil mila apasar Ronald chu na wangin New York lama oma ma se thlato emo thlathar vela aron ho thin thu te ashila achang chuan kan nu fa hoin kan tlo ve thin ati bok ngai nom tit takin alo ngai thlak kara chung ko in ngei takan ni in Karina chuan chung ko enkol atlin hle in a shebok Mike chu lo luta do kana le khabu pharin milem engeng emo hi zaka Charlotte chuan alo thlir wangfang Peter ate u naw kha she chuak zoka fa inei felin inei chale mai in van nei tak zetani ariru takasoyani boka Karina chu lo hoile tin mel ngai nat om takalo nu isak chung hian nang point fadu om takila nei thwai do na lom Steve Khan kapan nong zuin na satakin na thoka atha chang dol tu tan fapa otle ti ka sha a aron en wangwanga Charlotte mit mengdul deuh raya mu ta ka chuan adara ron wanin ka unaw pain iriro ti na chin zate idin mun khir zate ka sha a poi ka ti tak zitani hei wang hi lom heta omri turin ka du che achan chu ti pui che ka du wangani Steve po heta nangma lam tur che ina ron kal nge yanga engkim soipui na hun ka nei thei pha dona chu ti ni ngot lo chuan soipui tak tak turin huna nei lo thu hlerin min chang sia Karina chuan ati sapa a unaw pa kho sakdan chuan ariru ti buai ve hle ni hian alanga engma ti theya a omin ka ring lo mit ming hnual rai hian Charlotte chuan alo ti ya Steve chuan tu thuron ma aladu haula wang ti chiang lu tuk thlat ka ngai twa dona lom ba ka he tiang ringot ta din hun laklo taka ada ring chi hi tha ka tilo Steve chuan ati dik lo hul hwalani irirun dur po angai twa hlek lawania ati zui borbora chutian ti lai chuan Amanda chu lo lutin Asia ma pe to thuron shila an chu ei lai chuan no pang pahnih te chuan chun laman thil ti te chu anu bulan soi zat zata Mike chuan ngun zet thian alo ena mami alo riak do na mi ti ina nu chu zota okay eta kar ka chung om ve ang Uncle Stephen ron lam ma chu Auntie Charlotte ti in Mike chu lo shil fe a Charlotte chuan alo nu isak Mike ifel hle mai kum engza ngei ni ve to nui sak chung hian alo ti ya chu ta rang zet hian kum nga ma se a u a in games ka khel thiam zo mai wang zet hian alo ti thwa ya o animo ivan thiam om ve min la zirtir veang chu ti ro alo ti le a chu no pang chuan amit la ria wa amit ming fia kal mai te chu no pang ri ru thiang hlim tak bula om hi a ha dam thak ka ti thon thui ngai thanga yem ti na lo zot le a Daphne zok chuan anaw chu lo chan khalin anuin min char sak chin ma se tu na chuan min char sak to ngai lova alo ti fata Mike chuan lo zom ve fatin Cinderella po ka sia alo ti thwa ya alo bu ngat ngat zana mutman ka shilang cheu o dam thlap alo ti yan yes anom bia wang phur se thian an lo ti ya Karina chu lo chen saka no pang ho pon an ngai na ngal mai che nia mai ki chuan mi hi nel zen zen lavasin alo ti sapa no pang ho bula om hi nuam ka ti chin tak zet
kanun polim ve sot chin alo tia zenre ei khama chuan in bol turin barjuma chuan aluta Karina ti anga chung kongel ngetle hlim tak nei ve chu cha kani mase antun din hun anga ngat phei chuan atan chu tiang chu be sei chini ve lawang engti ka ma thling ngai don silawa a in bol zo ha in thlak nu chuan Karina lo nga na thut khom na lam chu panta a Steve chung chang chu soin zan rei tak thling an menga zo na la nga engkim shat ve ka duni a topa chuan engtin nge moi lo to reng thei zok le ati chuak hial renga rei tak chung an ti ti ya ma se Charlotte chuan a ven thon puya wangin a zonga za ero chu shil du lawa Oxford ta chuan ni thum lai chu cham ve ta reng mai Karina na thok ka a chwa lanin no pang pani te chu lo om puya an ni po chuan an ngai na hle ya a chang le thon thu te shila Mike phei chuan lo mu thil san fo chin bok chu tiang reng chuan hun an mang chawa Kartop Steve lo ho ni tur po chu ariru chuan a shereng ma se a hu phur lokani Steve chuan a lo ho don ni taka chuan a ron bele a engma soi thui man lo chuan Charlotte chuan phone chu da ta dai a osha chuan ariru atharin ariru na tlat chin vain chu nuwa Uncle Steve chu ron ho don ani chu ti indef ni le Mike ten zo na zo mel takan lo en chuan a shila thon thu bu char turan ken chu en sakin khuma chuan a char saka ngai nom ti takin an ngai thlakara Devni phei chu kumriat mi ani ve to a alung fing to hle a ngun thluk takin alo ngai thla a mai ka tan chuan sha thiam lo tur tamin a char karlaka zo na ron zot le phong china do thei ze thian Charlotte chuan alo shil fia zel bok rei lo te a Mike po chu mu hil ve te thuaya thon thu an char zo chuan Devni chuan anti zana min char sak le ro o alo ti fara okay te reng mai Devni ipe chen ka shilang che mase tunari chuan Amanda ka va pui ve lo kange o ti in asama nui sak chung hian alo chul saka ani chu lo bungat Amanda chuan puyanga ilo thu in alo hniala mase ati thei om ang anga chuan apui lui ta tho chutia boy taka tho lai chuan lau thlabar ti shat ngoi ya rak twar shat chuan man mo zetin po na tlan chuaka Devni khongai om ati twara thomrik na chu huan lamani lau thong tak chuan Amanda po chu ron tlan chuak ve boka chu huan zau taka chuan leisang takhi oma anwai chu lung khok rok clear ni in asang siatlak pal po hlo om takani ama zong po in anin fiam fowa ma se leido chu a hlui to in a rop to lamani ya kum enge moti chen chu siam lovin ading chol ringa ankal zen to lawani Devni chuan chu lei chu zo a ma se awan duaya siamin a in zom na tui ek thir pan tak chu rapin alo utui ek na sa to nen le lam chu bal loka chumi rap tleu chu lo tlalek lek chu ni in alo in wan tang sham a chap deuh para oh god Charlotte chuan ati twara avona tha chuan atlak na tur sang sia atlani vai chuan Devni ikut kha tha me su o kalo kalania ti leya chuan kalarwal ngala ani po che swal pal ve thei reng ani Amanda chuan lau thong ze thian ichi swal palange film khur ro ti in alo aw zuya engma ngai to thei to lo amalama Devni chau chu ngai to a ma se adu angina kal chak thei lo achan chu lei rop to tak mai chu ari deuh twara adin mun lo omzia a she chiang ani Devni leilam kha en hlek sung che even lai chau khangai to ro kalo kalania ti in hnem mula a o po chu khor na sa in a jam hle a aw ri twar chu shereng ma se Devni chan chwa na turani phot chuan eng po ti huamani har sati tak chung chuan Devni bul chu va thleng thei shama Devni kut chu vamana har sati tak chung hian a hlang chawa ma se awan duaya siamina chan mun siam man to lo arin chan nei chu bala ama po chu tlamai theidin muna dingti in sha leile lama chona ding ta renga anin kar bal chu azaw hle ngal kirle vatro Charlotte chona lo ti twara ma se le ya chon Devni chu athil ton khan ashok na sat lutuk wange
kal thei mai lo chuan hlau thong zet hian a ding khong renga anti khur hlak hlak hian a lo ti kirle ro khonga in man mo ro ti in a lo tur seka a chi son ngam to se lawa Amanda chuan phone in chan pui tu lo zong ve roi bok ma serin ai te in an ron lang har si an lo thlen ma chu alo nga ngai do na ni mel oh god lalpa min pui ro ti in a ri ro chuan a chong chai mol mola noi lama zuk en chuan a sang si alu te chu ron hai chai ya a hlau lu tuk chu dang var pap to mai alo ngak tu tan chuan a rei du hle ni dev ni chu film khur takin lei chu zo a an tho ma khan mic chu lo har to lau thong tak hian an lo ena Amanda chuan Charlotte din mun lo om zia a chiang ani Steve po lo thleng chep to ang in ti huai sen sham ro Charlotte ti in a lo fui ve boka che sun ngam to hek lo a ke te chu kham ngut ta a khur ne sa hle bok anin kara chuan lei kak thuk tak le lung khok ro clear omani ti sha ta wang chuan a mai te chu dang vai pap le lama Amanda Daphne Mike te chuan thodep te pin an lo thlir renga a minglamin an awin an lo fui mol reng bok an fui na te chu hlat ka om ang mai hian a shedeu roi to a ngai to na mu mal la mang thei to hek lo huana chuan Steve chu man mo zatin a ron tan thla a thla phang ve hle ti a mela chuan a lang a mai te chu dang zo feka Charlotte ati tuara Amanda chu sui zen la turin a tir ngala man mo ro vatin ti in thu pe ngal zong song Amanda in sui zen a ron pek chuan le in do tui ek lo la ya chuan man mo zet hian a vabata a konga chuan nge takin a sui bok alem chan na lama stan la om tak alo chan to chin na chuan na sa takin a puya lo hi a she to lo ani per film khur takin le ya chuan a vakaya chuti lai tak chuan Karina po chu ron thleng chop chil ve ngal bok oi karei le lalpa khonga in chan him lul te alo ti chul boka leibal na in car chu kalpo mai thei ani that lo Steve chu nget zeta shui wan chung chuan leibal na top a thlenin a wai tha a ku chu ron phar chuakin Charlotte lozam hau sung che ikut khami ron pela min ring ro a ron tia kalawani alo ti tham chia a thut na changa che son tur chu lei chu ri deuh twara vatin ikut khami ron pero a kut chu vabana nget zetin ani chuan lo chelin Steve bul chu thleng phei ngal ruaka a che deuh twar bok min thla mi su leilam kha en lovin min ring ta tang che a kut tha chak tak chuan nget tak a chelin shui zena chuan an oi thlata a leian thlen chuan a lom lu tuk chu mi tuit la sok ma se lo na khala re lok lo wang chuan ala khur hlok hloka loma wanga au thom chu ring e mai mi tui parol ke angin an lo thlir renga Steve chuan a kong thrui zena sui chu phelin lo tur om to lo I him to ang thamong takin omro ti in zo se thian ron pom kang lo pa in chung an thlen chuan sofa a ngatin a om ngeng tur chuan alama ko a hun tak ka lo thleng hlau chu kalom tak zetani Charlotte khongai thak kha ai kan lo thleng tai ta ila alu thing noka tho kala shaya ka a thei mai do ti pa chuan a rom chua khop Steve mani in ring tok tak ni chin kha a mel chu boy ve nakani ti Charlotte chuan a mu thei Steve yes sweetheart mai che huai sen takini Dev ni chan nan inun po hlani huama alo rom chua khoka midang lo om ve po chu shelo ang mai hian a mui khur dara chuan dim le duat zet thian ron fop ta fonga a phone dam tak mai chuan a taksa chu kang sathla hamin lumna ron pele anun na voi tama chan him sak to ani karin asut chel te kha angai to chuak zoka duat taka phone no chuan in la shangin akut chula chel sak zui tareng anbul loka chuan Karina te chun lo om ve reng ani ti mu chuan zamle zakdeu tak chung hian a hoi chuaka Charlotte ka fanun na ichan hima wangin kalom tak zetani nangai po thi na kautla ngai din pha sia loma wangin a mitmeng chu de sara khonge Daphne Charlotte chon alo ti fara athil ton khan ala shok lutuka ain hliam dewa akhu pati belkang chawania
Amanda in dam doi ten noi saka angai to omlove ani polo phei ve watang ati mek lai chuan Daphne chu Amanda nen chuan alo lut ve che a Daphne I chamo Daphne chu mitui lo tling pama tuna chuan hlau wang ni to lovin lomo wanga mitui ta ni zok Charlotte bula chuan a ron pheya ani chuan alo kwa chat anti kalome kalom tak zetani in ni thlap thlap chuan alo tia nu fa hin angma zoka Steve chuan mitla lo le khian alo en reng Daphne no pang thu oi le fel takini khalai muna khang kal to hau su o te reng mai anti ka kal le to ngai lo wang ti ka tia me thu oi tak khian alo tia chumi zan chuan rei tok tak mengin an hlim tlang hle ya alom na ni pa fomin ei tur tui nai tak tak nen Daphne chu an bula chuan atap ve chota Uncle Steve anti yan thon thungai nom tak tak min shil china sin nang imut donin na shil ve chin che em Mike chuan alo ti fara no pangti taka azo na wang chuan midang hau chon lo nui hak hak Steve po chon nel om takalo chen sukin anuya za ve hle ni turani Mike sama chuan chul thuakin shil chin nang ka she ve chak khop mai anti in min shil ve ngai me lo keiman ka shil china lom om za nei deuh tak hian Charlotte chu ron mel soka Mike chuan ke chu thon thu ka ngai thale chak to ka mu thil ma in pakhat tal ngin ngol zet hian Charlotte bula chuan alo ti le a ni don take a chango tang chu ti ro sana chu en thua ka mutalo hun der to mai Daphne po chu lo phur le hle to Karina le Steve ten in kom na hun an nei pha don ti na nia enge a soi pui don cha ti chu a shelo na in hun thol sam sak na hun rem chang ani ti a sha no pangru ma chuan an in zui lu ta khuma mu in Jaker din thon thu chun in shil mormo Mike chuan Charlotte mal chunga lu ngatin ngai no matina samaya a thon thu shil pa chuan asama chul sakhau hawa thon thu pathum la ya shil mana Mike chu tui takin amu hil bor bor to Daphne po amuta chuak chan to ti sha takin a ham deuh bai pa ya chun laman thil ton khan ati chaw ve dewani ke ni po mu ve toila cha ang ba ka nang po in chol ha dam na hunila nei hau si lawa pindena ron pen lo ro chuan Steve chuan a ron ti ya Mike chu dim te amut tirin rizai chuan a khu a chala chuan a fo sak zau no pangi duak zia ka mu hian ka thik tla chin amita tak ron en chung chuan mel ngai nat om takan nui suk pa chuan a ron ti le mutma in bol tur chuan bardu maluta reitok tak tuisa a in chia wang wang nu chuan har song song hian a in sha Steve chu muthil dai to ringin towel veng chunga pindana lo le chuan muthil chu soilo a kamis hak lai chu lo phel meka a tak sanal le pa set mai chu mu lo der har za ti kher mai hetiang reng ami patak sanal hi ala mungai hawlo adar phar lai tak le om phola mai te thashui nga ti sha taka phiar fat mai te chu mu mai rwala ni lo ti sa chuang bang om hau lova in khai thli za ya ni ya ama a chuan mi pani na dik tak a om kim vek ti lo rwala ni lo nui zat mel taka ron en ta ka chuan alo thli ring ani ti she chuak le chau a chil lem kholin a he ro tak chu liak zawa imuthil dai to ka ringa alo ti ba nak a thom na da na lam chu pan ngal thua ya he pa hian na ngai to na zong zong a thunun vek zel chu ni hi awap na na zet mai chuan ngai to na mu mala putir hlei thei tlat lo kalong hak che lom okiril zoi thop sata a hnung lo ka ron ti chuan a ron din chil nai le ti hoi chuak lo pu in a she thei tlat alung phu rang ta zai zai la chu a thunun phak rwala ni der si lo bajuma a in thak na tur alo keng lut ngal lo kha in chir kher mai in thak ka du a ka in thak chung min kalsan lok thei angem ama a effect om lo ang mai hian an ti ya a thu soi top lam phei chu ama poina she lo hial ani thei hau lawang reilo te chung po ka kalsan thei lawang che ti in akut tha chak tak chuan ama en turin adara chuan a ron kwai hera nilo ti chat pa in Steve oma chuan alo nam bet chaya in thla dur ro sweetheart kha ai khan lo thleng tlai dewi la chu
O Charlotte ka ngai to ngam lo. Min ti alo chawani. Dev ni chan tu madin mun lau taka dini she lau zia kha. I huai sanin ka chuang tak zet che ni. Ati chuak supa. Steve chuan ngai to lau lam dai aron soi chua ta ka chuan. In thla dulina thode huaya. Angai to na wang chuan a zakle nu no viawa. Chuta Steve veng chuan. Mit mingdam ang ring taka en chung hian. Pennsylvania changa karon biak lai chikhan min be chadu haulawa. Nicole nen flat khata kan cheng ni ini ngai ti Miss Flynn in min shila ati chuan Charlotte chu lo bungat ni e ka ngai alom ba ka ibial nu hlui lo ni ve boxia athik na chu thu play thei lo chuan ati ve ta a shep tak chuan chu wanga ni chu ka phone ni lak po in min chan chadu ngai haulo bial nu chu ka nei ve bokang chu ti pa chana lo ner deuh soka anu ya zat mel he bok asoi omzia she thiam lo chuan amit ming pol ram chona mel chawa chuta thu tak mel se thian kabial nu chu tu na po kabula omring alom chang ka chen thei lo cheti ka sha rel ra hian ron ti thop supa chu tiang thu chu amut pui lai chawina soi chhin alom ring hlel fashion alo en chu lo nu isak chung hian chumi fin fia na tur chuan kot dan mang lovin ka ne yang che kani nei na tur po thla kan buat sayang in nei na nget nei pui che ka du ni ati ta sapa athusha chu ashe swalta emoti hial ma se Steve chuan a fiam thu hau lo ani ti anu wathil omdan chon ron ti changa summer love affair achan laklo lai po chu chhun zom lovin a aya midang la turin director chu shil taboka chu tianga a film chan lai chol san mai atum chu director chon alo ngai thiam lo na samaya phone a chan rei tok takanin bia a contract hi zo nge yangai ani lo pon thakhat tal changle ro midang kan mu ma chu I chol thei lawang director chuan alo ti tata a topa chuan thakhat chau changle tur chuan anin berem thei ta sham contract sign to chu tim mai maya zukle chin ni lo ti chu a she chang ber tu poni thlathara in nei tur anga lo tiam to chu lo thei lo na wangin atlot le ta adu tak tak ani chuan in nei na chu jingkara po boy pui thei reng ma se in nei na nge ti vel ai chuan a hna da pui mo jok miao sia Charlotte chuan lau thon na lian takala nei reng Nashville an ho chuan Steve chu ni thum che achama Pennsylvania akal le don po in a office a chomma chung zonga kalani kha atuk lok chu Pennsylvania akal le hun turani ti sherengin am taka manduna du a ma se Charlotte chuan lo hnialin ka she thiam thei lo che ni thil dang zong ain inna ingai pui mo zoka ati chuak ta phonga kadin huna chuan ngai tlat silom ka project ka ser chung changte ka ngai tha ngo chu dik thei lawang ngi char hian alo ti ya ni e dikalom I hmangai na ayin 6 ida chung nung zok tlata re ron na tak chung hian alo ti ya o aviau te su in nei mai tur kan nia hetianga in hnial fo hi ka du dana ni hau lawania naktuk lok hi ka kal hun turania do thei lo ti sha tak hian Steve chuan alo ti le a muthil ka du kan ri ruin ang thei lawani e re ron na se thiana ti ya Steve falaka be se na lo nei sang lu tukani chu chuan atina vongfonga mangai na tak tak don let a be se na chu amit re re ya in nei na nget nei puya som na po chu Steve chuan a soi ve mai mai ani ship tak chuan chulawa in nyal nan hun ka khoral man tlat lo ti pa chuan kong khar chu khar chua ya a ke pen ri po hlatial tiala khuma chuan a mel ngaya mel ngot ngota a har sa na te eng ma sha thiam pui lawa ti salam thil ai ma in mangai na tak tak chu ala ka changa don be se tlat sia lawin nei tak tak ta po ni se anin huna kal san le mai dona mangai na tak tak apek ve miao si lo chuan chu chu na kin loka chan turani chumi zan chuan chin khat ma ching zui lo atuk zinga po chuan a motor off le ya athom no ken tura siam sak lai te chuan adang ka mamo to ri lawang da bel lo mai ro aron ti toi tuka pona chuan pecho chuan a lo ngak reng to lo ni thil poi mo chul dang kara pecho an hlan chung chuan Steve chu library room a document poi mo la chuakin do kana chuan ken mai thei turin a lo bua saya in thiam lo le ri ru nuam lo tak chung chuan library room a chuan a valut
Steve zam deuh tak chung chuan a ti sapa ron hoi chuak chuang hau lo hian enge alo ti bung hmut biak zom le ngam om lo khopina mu ta ofa kati pal tak zetani ni zan thil thlinga wang khan ship tak chuan in chirle na turin eng thil ma ti su bung zet hian alo ti ya pecho chuan anin pe to thuron shil ta ka chuan Charlotte po chuan a biak chhun som ta bik lawa Steve ne na anin thla dan chuan ari ru tinuam thei tlat lo ni lengi na ngai to zui ta renga aron phone zui hau lo bok ni ni ngota ron phone tak lawa chuan zam ri ru le hu phur ru tak chung chuan ava phone tangi nge ya ma se phone ron chang tu chu Steve ni lovin Nicole zo kan ni tlat mai arin lo deuh maya Nicole in ron chan chuan a phu deuh zok nge nge a phone ken lai po chu thau a thlau chet le ngal chuda in thunun le sha min Steve biak lok ka du a om na yem opa ngai takhiana ti chuak thei sha ma amu to a kabula om Nicole chan alo ti deuh khera athik nana ati poni mai thei ma se hnung lama Steve o nge yin tungi biak kha ti ya zo chu a she pharwai roi okay ani tak chu apoi love ti in phone chu da taw sok Steve khan flet kanin lo chom lo kha ti si ya ma se a flet ta nge Nicole chu omani si ya bumina omle ta emni du hun huna athlem lung oi thei tlata Steve chuan nga ya nei ani mai thei nge anin ti tawrawa wang khan athi ka ta Nicole chu ria pui zo huat na le thik na thinrim na nen chuan a mai chu sahat hata ka beto hau lawang chuan thengil hlen chi ka du ni Steve dam takin mangcha asia tham tok lek chuan atimol mola ariru nat emawang chuan mu hil thei lo chuan a room chhuak khok khoka chu tiang reng renga hun man chu atak sa poina tuar hle ni atlai var saka zinga Miss Flynn tho ma ta ina thowa chauka e rong bol lai chuan Miss Flynn chu ron thovin chauka chuan a ron luta chutia chauka Charlotte ta mu chuan makati khop mai imumia lawami ati ta sapa kamu thei thlot lawani ati tange nge Steve ne nin haule to emni imela polang ringalom le ru hadam taka omtum shamte ti in coffee chu siam ngala Miss Flynn ani nen hi chuang kanin koprem thei thlot lawani beidong se thian alo ti ya voina khopuya ka kalanga ati mek lai chuan nangma in ma Flynn chuan alo ti fara ani chu lo bungat in hi chwa san lo turin min cha a nangma chau chuan nikal thei lawang alo ti ya Stephen mo hetiang te shepa in khwa khel chu no pangchia le ven ngai reng kani to bik lo dung oi lo se thian alo ti hluaya a chevel chu Miss Flynn chuan lo en rengin a coffee siam sak chu lo pe ya oni e du lem amoi nei chuan leiturin midang tir turan om renga areng thuwa ikal chwa in engi mutta khar sat nei tok fo thina chutiang wang po chu ni ma na ikal chwa rem ti lo dam thlap hian alo ti le a alo ni shep tak chu min khwa khir lu tukani Steve chuan a ti ma ma ami tui chu lo hnai le mai dona sha ta wang chuan chauka chu chwa sana pindana chuan a in khung chota thin rim cheu ti ngai na she box si lo chuan a mo renga chu ei tur po chuan a thau du lawa a phone ma chu phone a tum to bik lawa ron phone po ni se chang hau lo turin a in fui mol mol tikhan abial nu Nicole bula chuan mangai ber angzia zangin omle angchu ani la chuan athu soya pianga oi zung sunga hi intina samaya a chian te lakata ala shanga tu ma chian po kom thei to lo chu nia ma ni masial takini Steve ka ngai dam thei ngai lawang che ati ngata tuna changa thlathum nuwa chuan naw nei mai thei din huna ding to a hu phur lok na samaya a tak sanom lo le khosikin a chamruk chu ron om le in are ro ha na anna sata piangin chu tiang chuan a om cha le ngal chu ei manglawa omreng chu Miss Flynn chuan alo ngai thiam lo na samaya ma se are ro na le ipik lutuk chuan ei lui chu har sa ti ve ngang mai khosik nen chu ei tui lo sa to na kalain are ro chu let buta hetiang ngota omreng mai chu eng ang taka beidong nge ni thi dai mai te du rom hiala
angai to na churap thla ka ti em awang chuan a mur sung sung hian a in sha a apa thla na tlo lo na po reita kal chwa chu khir vi hawang a lau ange nge chuan Miss Flynn chuan a rem ti lo tlat mai engi mo har sat nei tok pal thei ba ka nau pai lai chuan ama pu khan accident ni to ka ni sia ka kaltir che chuan har sat na emolo tok ta la Stephen min mo pu do na sin a lo ti tlat amo pu hau lawang chemin ring ro ka fim khur vi hawang ba ka chuak ti shedon lo shim shima ka lo kir le watang ngen ngol se thian lo ti ya ma se Flynn chuan lu thin sanin rim changa kan pani in kan la chuak don jok don nia ti in a lo chang da ya thut khom na pin dan zau pu ya chuan a thut nok ka han ti lui chu angam cha bok si lawa Miss Flynn in a tor pha na tur eng thil ma ti du lawani in rin ni zinga Miss Flynn bazar tur chu zui chwa ka ei tur le mamo vel te an lei nuwa naw te thom no tur vel chu rei tok nya lan en du na chutia naw te thom no an en dun lai chuan an pia luka Jimmy chuan a lo en ring chu ni in an lampana alo kala mu chuan arin lo lu tu ka mu thut ani wang chuan a phu deuh zok nge nge I ho dei tong chu katia ati hloya la ho lo we vai khatal mo le che ka du a tun thla chung chu kala om ri ang I lo dam cha zel mo ngai twa ti sha tak hian a ron ti ya Miss Flynn chu ron mel zoka nui chungin a lu bu khom zau kadam chalom ho mai kan lo tum to a an thil lei khung mol mol pa chuan charlotte chuan a lo ti ya chun chol nei lokila pui ti lo chuan Miss Flynn mit mei veng pa deuh bok si chuan Jimmy chuan a lo ti le a nial tuma aka alo an zo lai chuan Miss Flynn chuan a chalom chun chol lek chung chu baka karila cham to reu mai a lo ti ta hlowa dor nai bera chuan an chol ta an ei tur cha lo thlen lai chuan Jimmy chuan in thiam lo zet hian poi ka ti tak zet mania ka ron phone che khan in hau pha ship om sia zot deuh ti ti hian a ron ti zawa nia alung oi lo khop mai ma se ti lom dan a sha chan lo wang mai ania sorry ma se thil om dan a sha chan lo wang mai ania a lo ti vara Jimmy chu ami za shim shim po ngai nat omani nei se chu ti fu zok nge yang ma se khati lai khan chian ang ba kin en ngai si lawa tu na po chian ang ba kin ala en thei chuang der lo biak lok che ka du a Miss Flynn mit meize zau pa chuan Jimmy chuan a ti le a ta po hian a soi thei thawalom kalo ngai thla ang eng chung change ti in Charlotte chuan a lo zota Jimmy a mit mei chu lo she thiamin Miss Flynn chuan chuti chu kalo in thar film zok don em ni ma se rei lo ulo o ti in a kal sun ngala Jimmy chu lo tho hok kan pani hian in nei mai la ka ti ni Miss Flynn kal nu chuan a ti chuak thap phonga a thu soi chu pe he la tum lo kher mai chu thu wang chuan Charlotte chuan a thil ei lai hak chela mak ti se thiana en ho a ia ta yam ni pasal nei lai ka ni ti ishering sia okisan ngam cha si lo chuan a ti hluaya a chan chu an bul vela chol ve dang an om nuka an shat ve du lawani ka shalom ma se inin nei na khat thu enge mo in tiam kam na wang chawani ti Jane Khan min shila dan anga inin nei na ti top ani hun thlengin kalo ngak rengang che thu tak zet thian alo ti le supa ami chuan khodang hoi theilek lo hian a ron en renga chu zong thil thei ani hau lo mai pasal nei chakna pakhat ma ka nei lo ngai zong nei shim shim po kadin hunin a zir lawani in chan chat na ba kan kara eng ma thling ngai lawang mi pa hi kanin ang vek hleinem tun nai ma yangai na thar thut che kani lo ti ishat kha Charlie kati tak tak ani I pasal hian ngai saklem lo che ti ka she thei tlat soi tur she lo chuan ngoi rengin a lo en reng reng hota ke chuan ka ngai sakhle ang che I pasal ang kha chu ka ni ve hau lawang Jimmy chuan a lo ti le a tun ma anin kom lai po khan Jimmy chuan a du sakin a school kal tur lo nga chen te kha she chuak war wara khadi lai khan Jimmy chuan a lo ngai zong thei to chin reng em ni ma se nulat langwal in mangai ang kha chuan anin en ngai hau se lawa alaka do thei thin zia le
ro sur noya lo nga ngat ngat chin te kha ami thla war wara thil sha to chwa tir che ne yem ni ngoi renga che chang lo wa a om reng chu Jimmy vek chona ron ti le a chuta alu thingin nei lo ve ka ho hun to tlat ka kal to mayange ti le tho chu ro la Jimmy chona bana ron chelin karon phone chin don chenia chian angtal po in khongain alola ti fana okay a chalom ti sapin man mo ze chuan Miss Flynn lo nga na lam chu panding ta a inin be cha thei mo ti in Miss Flynn chuan alo zot wara ngoi rengin alu lo bu ngat in an thlen chuan an thil level chu le chuakin naw te thom novel po chu bom ma chuan a khung tha sok soka are ro tak chuan Jimmy thu choi khamaka ti deu Jimmy chuan ti tak tak na la ya ne ya a chan chu tun ma khan akom ngei ber le amirin ber te jinga mi le are ro le thinlung taka po thei le she thiam tu ni tlat ma se Steve ang em chuan mi hip na nei lova a fela a hoi hom hle thung abula ompo no ma Steve nen chuan han khai khin chi ro la ni lo a thinlung taka mangai om chun chu Steve ani miao si ya ani ring bokang thokala hakka lawin tong lau tap se chatur alo mangai man to si ya Steve chuan a thinlung zong zong a lua khata midang po lo tong ta te reng se a the ngil thei to kher lawang mangai na le huat na ne na in pol no ya ni ber Steve chu alaka alalung oi lo ani che kang chu are hianare wang wanga alung oi na ber bula to a ron she chang hlek lo po ni se ngai ro da na thiam mai vabiak masak chu tlo ma la to tlat ka beto hau lawang che nang pun min biak tum ma la idu ang chuan min be thei bi khau lawang ti in a ril ru chuan a in be mol mol a che dan chu a thlak riau hian a shele nu no a ngai zong nei le tur po in ala suang to chen ngai hek lo ani naw pai rai por cheu tan chuan thil in me lo takani Jimmy chu nei chuan a ti fu zok mai thei ani ti ngai to na te chu nei ve bokalom ma se amangai miao se lova ngai zong en poina la en ngai bok hek lo ma ni in nya rumol mol chunga a om lai chuan phone chu ron ri tang ya lak tur nge lak lo tur tia in ngai to boy na samman hle midang pon lo ni mai theya sin tire ro nau nau chung chuan ringam cha bok se lo chuan phone chu la a ma se Steve zo kan ni tlat phone ni wala harve I boy de vem ni zoi niam thop sataran ti chuan a moi chu pet fana ron ve thlem le atumani nge yang in ne tir to hausu ti in fui rumol mola a onal tak mai chuan hi be ang mai hian ne tlat chin si ya in thunun sham tumin nia ka boy de watina lom tuna po ka boy ri ani phot mai ati ta zung sunga phone da ma chuan Steve chuan ladari te su min be man lo khop pa boy na chu eng boy na nge mo ni le ship tak chuan Miss Flynn om la vem ni ovin deuh lek lek hian a ron ti ta a ome hei chu keima chung chang ania ti in thin ur set thian a lo chang let ve hlaka ngati ngei thin rim reng le rei lo te po in nyal lovin kanom thei lovania ani lom ni Charlotte ka thiam lo ani vek big lo tun chum chu I thiam lo hul hwal ani dem o ka set thian a lo ti let ve saka chau set thian enge ka thiam lo chu Steve chan a lo ti khau a o po chu thin ur na wang chona khor deuh ti ti a soi ta che soi tu ri shele si la vem ni a o a chona in rin tok mil hle a thil ti swal nei me lo ang shimin ala ron chong thei nia ka she cheu mai Fletcher na inom lo Steve nang hian min bumani Nicole nen in ria dun zana ron betu che khakani a thin rim na chu thu plei thei ani talawa ship tak chuan ingai koile pekto ni mo in soifia chu ka tum bai lo mayang naktu ka Pennsylvania aron kalang che petrol nang ma shwai durin ka ron tirang thu pe o se thiana ron ti chuak sha ya ka kal du te lo mai ibula om ka du lo ti in lo nial tlata ka thu pek che chu ipom nge yanga yang idu emo du lo ve mo thu pe ka ni chu shooting kan chan le don cha naktu ka kalo be se yang che mangcha phot ti le phone da chu rwal ngala chun zom zel tur